Pasalṭha hrang ruma bung 40 pahnihna ṭan hmain inthlahrung deuh takin thuhma thunawi tlem kan zep lawk ang a. Hei kan thawnthu hi a tawi kan ti deuh ṭhin a, mahse a video lam hi a fiah a han dah hi ka duh ṭhin sia, a quality chhe deuh hlek a tih a tlem a MB hniam deuh a dah sei deuh mai khan tlem chuan upload chu a lo awl ve deuh hlek a, a quality tha pangai tur chuan upload a harsa a data lama chak vak thin lo va, chu chu comment lamah khan a video ah quality nei lem lo a a story dah thui kan duh zawk leh kan duh loh zawk kha lo sawi ta ila. Comment 30 40 bawr vel te a lo tling thei a chutah kan comment dana zira a tam a duh tam ber ngaihdanin kal ta ila tih te ka rilru a awm a tin kan thawnthu hi mi chhiar tawh hnu a ni tih chu ka hria. Mahse thawnthu thar lei tur a awm lo avang a, Pu Vincent-a hian a hlui pawh ni se tiin kan dil a min lo pek phal hram hram avang hian kan nei ve a ni mai a. Chu chu min lo hriatpui ta ula tin comment, like tih piah lamah share ah ṭan te min lo lakpui ta ula. Subscriber Singli Sanga te han tling chho ve thei zawt ta ila, a harsa deuh chung chung pawhin a upload lamah chak vak lo mah se ṭan min lakpui na na chuan a tihsei dan te pawh a harsa chung chung pawn kan ngaihtuah ve zel turah ngai ta ila. Ka duhthusam berah chuan Min ngaihthlak sak mai piah lamah hian a ser lamah te ṭan min lo lakpui ve kha ka duh hle a ni tih te kan ngen duh bawk cheu a ni. Awle thawnthu lamah in lut teh ang. Pasalṭha hrang ruma bung 42na ziaktu Vincent Pachuau Lalkhawtindala chuan Lalkei hranga thusawi chu lo hre ve in a lo nui suk suk mai a. Chu chu Upa Pawrthanga chuan a lo hmu kher kher si a, Eh, nang chu i nui elo? Enge nui zathlak awm? a han ti nghut a. Lalkhawtindala chu a thu hriat ten ti lawm miau hek lo. A tuartu kan ni vek bik lo ve, lo tiin a nui zui suk suk leh nghal a. Upa Pawrthanga chu ding hluaiin, Kan tawrhna hian i nui a ti za deuh a ni maw? Ka khawng khaw lo dawn che maw ni le? Tiin a tin uai uai mai a, mi dangte chuan an melh thap mai. Lalkhawtindala chuan, Hnetu, in inti em em laiin ka pasal tha te kut in tuar ve tho hi. Ka tan chuan nuihpui lo chi ni dawn em ni? Zam hauh lo hian a lo ti a. Upa Pawrthanga chuan, Nanga pasal tha te kut kan tuar aw zawng lo. I tlangval kan man te zinga i awm hunah chuan i la nui zel dawn nia, tiin a melh khui mai a. A chum chawrh dawn emaw tih tur hian a dinchilh run leh nghal. Lalkeihranga chuan, Kha lal tlak tlai lo zet kha A tlangval te kiangah lo va hnawh lut rih teh u. A hmel kha ka hmu tui nek lo ve. A rawn ti takah chuan a tlangval te an dah khawmnaah chuan an va dah ve ta a. Muallian tlangval ten an lal hmel an han hmu chu mak an ti kher mai. An be tha ngam chiah si lo. Biak loh ngawt lah chu dikin an hre bawk si lo. Anmahni tawkah an buai ve em em ringawt mai a ni. Muallian khawdai thlenga kalan hnung lama rawn zui leh tute chuan mak ti deuh hlek an nei a. Muallian tlangval ten khua an chhuahsan lai kha an hmu ve vek a. An raltha leh an mi man te belkhawm pawhin an la zat lo hle tih an hria. An awm loh laia an khaw beitute lah chu Changzawl khua an ti tlat bawk si a, an sawi leh sep sep thin. Chu chu Valu Pa Denga chu an lo hre fuhin Tlangval te chu a zawt chiang ta a. An han hrilh chian chuan mak a ti ve tho mai. An khua rawn luh chiltu te chu Muallian khua tho an nih ring hle mah se, an lal leh upa ten Changzawl khua an ti tlat bawk si a. Val upa thluak fim pawh a ngaihtuahna a buai ta phat mai. Changzawl khua te chu lo ni miah lo ta se, pawi sawi lo an chil hrep dawn tihna a ni a. Chung thil vel a ngaihtuah chuan lal leh upa te sawipui ngei a tum ta a. Lal in lam a pan zui nghal a. Lal in a luh chuan Lal Keihranga chuan, Ekhai, ka val upa teh hlawl chu eng thil nge ni ta, duh i nei em ni? Dam thluam hian a lo ti a. Val upa Denga chuan, A Lalpa, duh em em chu nei hran lo ve. I upa te nen han titi pui zawk che u ka han duh deuh mai mai mawle, a lo ti thuai a. Lal Keihranga chuan, A ni maw? Eng lam thu nge ka val upa mevin min titi pui duh tak chu le? Han sawi la. Lo tiin val upa pawh chuan thut hmun a han rem tha a. Tlangau pa bel rawn chhawp chu tlem an tem zauh a. Chutah, Lalpa, thil hriat chian hmasak ngai kan nei tlatin ka hria. Hei Changzawl pan turin funpui kan er mek a nia. Changzawl khua te hi pawi sawi lo an lo ni mai thei a. Chuti a nih chuan pawi nasa tak khawih thei kan ni tlat. Tiin tlangval te thusawi a hriat chu a sawi chhawng zui nghal a. Lalkeihranga te chu an ngawi vang vang hlawm a. Upa Pawrthanga chuan, Kha tlangval kha chuan Changzawl kha a ti ngei mai a. Mitthi turin dawt a sawi dawn em ni aw ka ti deuh a. Chutih rualin kan tlangval te thil sawi pawh chuan beng a verh viau bawk sia. A ngaihna ka va hre ta lo ve. A rawn ti chuar chuar a. Lalkeihranga chuan, Thil hriat chian hmasak kan tum a ngai a nih chu. Pawi sawi lo chungah kut kan lek ngawt palh thei a. Eng pawh ni se denga, Muallian tlangval in rawn man te zinga tu emaw ber han hruai lawk mai ta che, a han ti a. Val upa pawh kal nghal. Val upa chhuah hnu chuan Upa Vawmkaia chuan, A mak ka ti hle mai. Thi mai turin dawt a sawi chu a rinawm chiah lo va. Chutih rualin kan tlangval te thusawi dan atang chuan Muallian ho chu an rinhlelh awm ve thei tho bawk si. Tiin a vai bel chu a pak talh talh mai a. A ngaihna an hriat loh thu an sawi zui laih laih mai a ni. Reiloteah val upa leh Muallian tlangval pakhat chu rawn thleng chawp chilh ve leh maiin Lalkeihranga chuan, Tungei hming? a han ti bul hmuk a, chu pa chuan, Thangruaia, a lo ti zawi sap a. Lal bawk chuan, Thangruaia maw? Tawng ring deuh ang che. Ka zawhna hi dik taka i chhang lo a nih chuan ka tlangval te ka sawi sak tir dawn che tih hre reng ang che. Tiin an khua atanga chhuak mi engzat nge an nih tih leh an vaiin khan khat an zawh tlang zel em tih chu a han zawt a. Ruaia chuan, Mi zali zanga vel chu kan ni ang. A zat chiah ka chiang bik lo. Ka hriat dan chuan tumah khan danga peng an awm lo, a han ti a. Upa Ralcheka chuan, Dawt i sawi lo maw? Kan hre chhuak leh dawn tho a nia, a lo ti ve bawk a. Ruaia chuan, Ka hriat dan ka sawi mai a nia. Ka hriat ve loha thil thleng a awm chuan thu hran ni se, a lo ti ve tlat bawk si. A hmelah dawt sawi hmel a pu bawk si lo. Lalkeihranga chuan, Aw le, an dah let leh phawt mai teh u, a ti leh ta ngawt a. Valupa Ruaia dah let tura a tho chhuak chiah chu Lalkeihranga chuan Muallian thlenga pen hmasa an tlangval tu emaw ber han hruai leh lawk mai turin a han chah leh ta a. Hmuamda vela ral hnu chuan Valupa Denga leh an thirdeng fapa Ngula rawn inzui lutin Ngula chu thi kher mai. Tlangval inthlahrung chi tak a lo ni bawk nen. Lal leh upa te lo thu khup a hmuh chuan a zam deuh niin a lang. Lal Keihranga chuan, Ngula tiraw i hming kha? a han ti a, Ngula chuan, Aw, tiin a lo bu nghat mai. Lal Keihranga bawk chuan, Ngula, Muallian atanga an tlangval te rawn chhuak leh inral bei tak te chu an zat a inhen lo viau em ni? a han ti a, Ngula chuan, Ni e Lalpa, a mak ka ti khawp mai. Ka rin danin tlangval za chuang fe chu inbeihna hmun thlen hma khan an peng a ni ngei ang. Tuna kan rawn kaihhaw leh kan laka tlu ta te belhkhawm pawhin an rawn chhuak tir kha chu an zat lo nasa a ni. Fia fak hian a lo ti a, Lal leh upa te an buai map mai. Upa Pawrthanga chuan, Hriat dan tur kawng hnih a awm. Pakhat chu kan mimante zingah hian hria an awm ngeiin a rinawm a, chu chu dawp chhuah mai tur a ni. A dang lehah chuan kan tlangval pahnih pathum velin mual lian pan sela, an ni an nih chuan tlan let ta te kha an awm ngei dawn a, an hnen atangin a hriat theih bawk ang. Ka duh dan chuan kan tlangval te thasen tir kher lova dawp hmiah mai tur. An hmuh laia pahnih pathum kan vuak hlum chuan an sawi em em ang. A lo ti hmiah mai a, an ngawi zui thap mai. Lalkeihranga chuan, Eng pawh ni se heti hian ti ang. Engkim hi hriat chian kel ngai a ni tlat. Pawisawi lo chungah kut kan lek theih laiin pawisawitu kan chhuah ve der thei bawk. Chuvangin tlangval pathum changzawl lam bihfiah tur kal se la, midang pathum mual lian lamah kal bawk rawh se. Tichuan keinin dawp hna chu kan thawk ve tho vang. Tichuan a chiang berin ka ring. Tiin a fimkhur hle. Val upa Denga chu lo bu nghatin, Aw le Lalpa, a che chhuak tur chu ka lo ruat dawn nia, ka kal tawh mai ange. Tiin a tho chhuak nghal a. An tawng hre pha chiah a lo lut kei hnu ka chuan. Keini pawh kan kal thei reng a nia, a rawn ti ve lang lang a. Lalkeihranga chuan a ni tak e. Changzawl lamah chuan Lawma nen tu emaw midang hruai bawk sela kal rawh se, a lo ti ve nghal thuai a. A tuk leilung lan rualin Pawrhlawma leh Keihnuka chuan pem thar tlangval za duh a. Tlangval tawr tha zet mai hruaiin Changzawl lam chu an pan ta vang vang a. An rualin mual lian lama kal tur pawh an chhuak ve nghal bawk. Keihnuka te kalna tur Changzawl hi in 300 khua a inchhal an ni a. An lal hi ngur hnem a, lal zaidam leh fel tak a ni. An khuan ralmuangin leido rei tak an neih tawh ngai lo avang hian in a tam ang huin pasal tha erawh an nei tam lem lo. Mi huaisen leh pasal tha te hi hun harsa leh hlauhawmah an rawn lang chhuak thin a. Anni khua hian chutiang hun chu an tawn khat em avangin tlangval theihna nei deuh tur pawh intar chhuahna hun an nei mang tlat lo. Changzawl hi khawthar an kai hma chuan Phaisang tih hming an pu thin a. Tuna an khawsahna piah deuhah hian changel a tam em avangin Changzawl an ti ta a ni. Tuna an khaw hmun hi an luahna pawh a la rei teh chiam lo. Thlasik vawi thum vel bak an la hmang awm lo ve. Changzawl khua hi khawthar mah ni se, an lal fanu phir te avang hian an chhe vel khua te hriat pawh an hlawh ve viau mai. Ni suk chen vel a nih chuan kei hnu ka te pawhin luite pakhat thlengin tui a lo tam phian mai leh nghal a. Khawthim hmain thui tak la kal hman mah se, Pawrhlawman tui chen chu a chak tlat mai a, kei hnu ka chuan engpawh ni se kan pan tur khua hi an sawi hmangah a hla lutuk lo bawk a, helaiah hian riahhmun sual mai ang aw, a ti ta ngawt a. Pawrhlawma pawh kuk ruiin a puan ven a pawt thla lawp a, tuiah chuan a zuang lut nghal bawr mai a, a lo thuk nek mai leh nghal a. Ani tui thiam mang lo chu a tal buai zui ta mai a, a thiante lah chuan an lo en mai si lo. An ria buk tur buaipuiin hmun dang an lo hawi daih si. A invai buai nasa mai a. Zaduh a han hawi zawk chuan pawrhlawma pil bawr lai chu va hmuhin a ti lui a la ngai a, a hawi let leh mai a. A hnu deuhah chuan kan lawma tuicheng pawh chu thawm a va nei ta lo ve. Kei hnu ka chuan a ti a, luite lam chu a va hawi a, pawrhlawma reng reng hmuh tur a lo awm lo. Khawiah nge lawma pawh chu awm daih le? Ti lehin pawrhlawma zuan luhna li chu a melh ran mai a. Tumah hmuh tak lovah chuan hawi let leh mai a han tum a. Pawrhlawma tui hleuh thiam loh chu a hre chhuak ta thut mai. Ekhai aw! Tiin a tlan nghal a. Tuiah chuan zuang lut ve nghal bawrin a li luh zui vang vang a. Rei vak lovah chuan a rawn pawm chhuak a. Zaduha chuan lo pui vatin Luite kam ṭiau phovah chuan mut tirin an bawisawm dun ta ngat ngat a. An beidawng lek lek tawh tihah chuan kei hnu ka mang ang tih ngaihna hre tawh lo chuan a tawp nan tiin a pawm kang nawlh a. A dulah kuahin a thing nghek mai a. A rawn khuh zui ta bawrh bawrh mai. A khuh bawrh bawrh tawh hnuah pawh vawi thum vel lai chu a la thing awm e. Tha taka an mut tir hnu chuan. Hmuam da chhung vel a mut vang vang hnuah a va puar thei ngai ve le, a rawn ti chhuak hluai mai a. Kei hnu ka chuan ka nui pawh za lo. Engah tui thiam hawt lo vei zuan thlak ve ngawt reng reng. Tun hnuah tuikhur pawh hnaih tawh sung che. A lo ti hlar mai a. Pawrhlawma pawhin engmah a sawi zui ngam tawh lo va niang. A ngawi ta reng a. Zanrian peih chuan khawthim hmain an bar a. Pawrhlawma chu a ei hnem berah la tang zui. An chhak deuh hlekah mi pathum len tawkna tur vel puk an hmu a, tah chuan zan an riak ta a. A tuk hma takah kal leh nghalin karah zan khat an riah leh hnu, tlai lam lo sul haw hun velah an hmaah chuan khaw pakhat hi an hmu a. Pawrhlawma chuan, Sawsa changzawl chu a ni tawh mai ang em? An sawi dan aiin kan thleng hma daih dawn a nih hi, a han ti a. Tawng mawh ve tak za duh a chuan, Sawsa chu changzawl a ni lo. Pang hmun a nih saw. Khawsual tak an ni. A rawn ti bava, Pawrhlawma chuan, A ni maw? Zanin chu i riak ngat teh ang u, lo tiin kei hnu ka pawhin a tha ang. Ramhnuai a riah ngawt ai chuan a nuam zawk mahna. a lo ti ve bawk a. Khawsual tak an ni titu ber Zadua pawh chu a lo bu ve nghut tho. Khawthim hma a thlen hman ngei tumin an kal ta sauh sauh a. Nitlak rual velin kawt chhuah an inpal thleng a, rei chawl tawh lovin khawchhung chu an dai lut ta nghal a. Khaw tawn tirh lam in pakhatah chuan thlen an han dil a. An lo hnar lo avangin an lut ta nghal a. An luhna ber kher lah chu pitar pakhat tlawng mai hi a lo awm a. Zangkul deuh khin khen niin dawithiam pitar te pawh a nih duh hmel hle. Aw khur deuh hlak hlak hian khawi atanga lo kal nge an nih tih te chu han zawtin an inkawm thei phian lehnghal. Zanriah tur te han thlak bel leiin kalpa an kah ram ar pakhat chu an chhum bawk a, zanrian peih hnu chuan an bar zui ta a. Zanriah bar khamah vai bel te an pak muan leh hnu chuan lal in lam panin an chhuak zui ta a ni. Khua thim chiang tawh bawk a, tumain an lo hmu lem lo. Lal in chuan thleng thuai a, Pawrhlawm an luh a dil hnu chuan an lut ta nghal a. Lal chhungkua leh upa pathum vel hi lo awmin Lal chuan, Mikhual in ni maw? Khawi khaw tui tlan nge in nih? Lo ti deuh hlukin Pawrhlawma chuan, Lal ropui kei hranga khua Hmawngkawn khaw tui tlan kan ni e, a han ti deuh kher a. Lal chuan, Hmawngkawn i ti elo? Dawt i sawi a ni lo maw? Khua a rawn lut tawh phawt hi chuan Hmawngkawn khua hi an rawn inchhal deuh zel mai a, ka tlangval te an hlauh vang a nih hi ka ring thin. Nui deuh huk huk pah hian a han ti a, Pawrhlawma chuan, Hmawngkawn khua dik tak kan ni e. Hei hi kan a ti hman chauh a, Kei hnu kan a lo kheuh tawk avangin upa te kawm thlang a mi, Pu Taia fapa nia, kei hi Hmawngkawn sakuh an tih kha ka pu a ni thung a, tichuan ani hi chu kan buan chak a nih hi. A ti ta ngawt a, upa pakhat chuan, Chung chu engvanga sawi kual duah ngei ni? A lo ti chhum ve leh hmuk a. Pawrhlawma chuan an lo chhawn dan chu a ngaithei lo tan hle tih kei hnu ka chuan a hrethiam thuai a. Thil dang a sawi leh hmain, Lalpa, i khuaah hian zan khat lek kan riah min phalsak em ang chu maw tiin kan rawn lut ve rawih mai a nih hi, a lo ti thuai a. Lal chu han ngawi vung vungin a rawn hawi chhuak vut a, In riak thei lovang. Mawngkawn khua in nih pawh ka ring nek lo ve. Ka khua hi chhuahsan nghal nal nal rawh u, a ti ta daih mai. Kei hnu ka chu a inher ngat a. Engmah sawi tawh lovin Lal in chu an chhuahsan ta nghal a. An chhuah hnu chuan upa pakhat chuan, Lalpa, kha an lungawi vak lo va nih kha. Bih zui deuh a tha lo maw? a han ti a. Lal chuan, Bih zui lo ve, kawhmawh han bawl zui ngam tur chi an nih loh kha, a lo ti hmiah thung. Kei hnu ka ta chhuak ta chu an lungawi lo hle. An thlen in an thleng tep tih ah Zadua chuan, Ka rin dan chiah ni, an sual ka tih kha. A rawn ti bauh a, Pawrhlawma nui huk mai. Nang hi, a hma te pawh khan sawi ve awm che nia, a han ti a. Zadua chuan, Min zawt hleinem, a lo ti leh mai a. An thlen in an luh leh chuan an thlen in pitar chuan, Kan Lalpa chuan a lo be tha cheu em? Lo tiin kei hnuka chuan. Be tha khawp mai. Khua chhuahsan nghal nal nal turin min ti a ni. Eng lal nge maw ni ngai le? A lo ti vat a. Pitar chuan, A ni maw? Bulliana hi chu misual tak hi ni ve hrim hrim a. Mahse lungngai suh. Ka kawmthlang zawnah hian chhuk char char ula. Mau tluk sawm vel inchhuk hnuah kangtrek kung ding awn deuh in hmu anga. In vei lamah in phei anga. Thui kal pawh ngai lovin puk tha tak a lo awm mai ang. Tah chuan riak mai rawh u. A ti khur deuh bauh bauh a, kei hnu ka chuan. Ka pi, kan lawm e. Dam lo hauh la, kan rawn let leh lamah rawn tlawh leh che kan tum dawn nia, a han ti ve a. An thuam te laiin an chhuak ta nghal a. Riahna dang zawn buai leh ai chuan tiin Peter-in a kawhhmuhna puk chu an pan thla ta ngat ngat a. An thlen chuan a sawi ang tak takin chu puk te chu a lo remchangin riahna'n chuan duhthusam hi a lo ni a. Zan pawh tui taka muin a tuk zing hma takah an kal leh ta nghal a. Pang hmun khua atang chuan Changzawl chu hla a ni tawh lo. Tlangval chak pangai tan ni khat a ban hman lek hi a ni a. Kei hnuka te pawh zanriah bar hun velah an inchhir lut a. Lal in pan ding nghalin Lal in an thlen chuan zanriah an lo bar mek a. Changzawl lal ngur hnema chuan, Tikhan lo thu lawk mai ro aw. Kan bar zo hnai tawh e. Rawn bar ve zawk tawh u khai. Aw ka nel awm zet hian a lo ti a. Kei hnu ka chuan, Bar rawh u, hmanhmawh hauh suh u. Kan lo nghak ang che u. Lo tiin Pawrhlawma chuan Lalnu sir lawka thu nula pahnih chu a melh uluk hle. Kar lovah an rawn bar kham ve mai a. Lalngur hnema chuan, Khaile, khawi khaw tui tlan nge in nih chu le? Dam dap hian a han ti a. Pawrhlawma chuan lal melh ran chung chuan, Lalpa, Hmawngkawn khua te kan ni e. Hei hi kan lal fapa a ni a. Tiin an hming chu a sawi diat diat a. Kei hnu ka pawhin Pawrhlawma'n Hmawngkawn khua an nih a sawi lai vel chuan lal hmela danglam a awm leh awm loh a lo melh ran mai a. Engmah danglam a hmu lo chu mak a ti ru viau zawk a ni. Pawrhlawma'n a sawi chuan Lalngur Hnema chuan buk nghut pah hian, He khai, khual thain nih chu le. Khaw ropui lal fapa meuhin ka inchhung in rawn dai lut chu ka tan chuan inchhuanna tham a ni zawk awm asin. Tiin zanriah an bar tawh leh tawh lo te chu a zawt zui ta sawk sawk a. An la bar loh thu an sawi takah chuan, Chemi, hei kan khual tha te ei tur buh kha han thlak tha leh lawk mai teh u, a han ti a. Chutia pa ber a phur ta sur chu Lalnu leh a fanu te chuan mak an ti ru kher mai. An mikhual te hmel chu an la hmu chiang thei lo bawk nen. Nel tur nge nel loh tur tih pawh an la thlir hrang thiam chiah lo. Lalngur hnema chuan engti tura a khua rawn dai lut nge an nih tih te chu han zawt lehin kei hnuka chuan, Lalpa, eng emaw thil vang mai mai a ni e. A pawimawh hran lo. Tin ran ngo te pawh kan zawng pah nghal ang chu, lo tiin a nui sang mai a. Lalngur hnema chuan a fanu te chu melh zavin, Kan nula te hian in lungdum zo tak maw? lo tiin a pa tawng thawm avang chuan Lal fanu te pahnih chu an rawn hawi phei zawk a. Mei engah chuan an hmel a lang chiang hle. Kei hnu ka ten Lal fanu te pahnih hmel an han hmu chu an phu deuh zawk hial a ni. Pawrhlawma chuan khai leh a ti hluai ringawt. An hmel that chu thuhran ni se, an inang lutuk chu mak an ti a ni ber awm e. Lalngur hnema pawh a lo nui ve suk mai. A fanute pahnih hi chu a chhuan pawh a chhuang ve hle thin. An unau hmel hmuh tum hian khual pawh an nei zauh zauh thin a, Lal fapa te pawhin an rawn hel ve thin. Mahse an pahnih a hmin an nih loh chuan pakhat chauhin an nunah thutlukna an siam duh tlat lo va, an beidawng leh nge nge thin. Tun thleng hi chuan hmel duh zawng an la hmu lo niin a lang. An chaw chhuma hmin takah chuan Lal fanute pahnih chuan chaw ei chu siam nghalin an inpeih hnuah pakhat zawk chuan, Thiante u, a ei thei e aw, a rawn ti a. A aw lah chu a tliang mawi em em leh nghal. Kei hnuka te pathum pawhin phur ru tak chung chuan an pan phei a, an kil zui thuai a. An chaw ei lai chu Lal fanu te pahnih chuan an vil chawt hi a ni mai a, kei hnuka chu an en duh hle. Chhun enga a hmel hmuh chian an chak kher mai. Puar taka an bar hnu chuan thlengpui chu an thawhsan phak phak a. Pawrlawma chuan, Ei min siamtuten an zir bawk a tui hle mai, a han ti hluai a. Lalngur hnema pawh lo nui suk sukin, A tui tak tak maw? Ka fanu te hi zawng chawchhum hi an thiam tawk a ni mai a, thil dangah hi chuan eng ruai an ni lo a nia. Lo tiin a kianga thu tur chuan a lo hui nghal vut a. An mawng an hung rem vel chiah tihah chuan khawnbawl upa ho pawh an rawn lut ta pheuh pheuh hlawm a. An lal kianga an hmel hriat ngai loh mikhual hmel an han hmu chu mak an ti deuh a niang. An melh ha ha hlawm a. Lalngur hnema chuan lo hmel hriat tir zung zungin upa ho pawhin Hmawngkawn lal fapa te an ni tih an hriat chuan nui keh hai chungin an be ve ta suam suam hlawm a. Pawrhlawma pawh a rintlak kher mai. Thiam takin an hriat duh lam chu an hriat thiam loh tur si chuan a zawt thiam em em mai a. Kei hnu ka pawhin mak a ti hial zawk a ni. Lenglen ar a rawn khuan al al takah chuan Lalngur hnema chuan Zanin chu zawlbuk kai lo mai tawh u. In rawn inpal thui si a, an lo buan ngei dawn cheu a. Zanin chu hetah riak mai ula, harh tha vek vawkin nak zan lamah in lawi ve mai dawn nia. Duhsak tak hian a rawn ti a. Anni pathum pawh chuan khual buan vel chu an peih rih lo a ni chek ang chu. A ni awm teh tak e, nia. Zanin chu i sawi ang chuan kan awm ang e. An ti ve ta a, Lalngur Hnema chuan, Kan zinga thut ve reng in peih lo a nih chuan kha, ka fanu te nen khan leikapui lamah lo va inkawm tawh u. A rawn ti dam leh duam a. Lal fanu te pahnih chu an lo zak ti tih ringawt leh nghal. Pawrlawma chuan, He khai, Chawngzawl Lal fanu hmeltha kianga mawng hun te chu kan chak sakhai alawm. Tiin an inzui chhuak ta dam dam a. Leikapuiah chuan an thu tlar ta thap mai. Thla ar kai den zan tak a lo ni vei rawl nen. Khua thiang thain thla a eng nuam em em leh nghal a. Lal fanu te pahnih chu an zak deuh nge ni? Tawng lo hian an kun deuh tlat mai a. Pawrlawma chuan, Khai, Lal fanu, kan kianga thut hi nuam in ti chiah lo a ni maw? In kun tlat mai chu le. A han ti chu an rawn dak chhuak rang hle. Pakhat zawk chuan, Chutiang pawh ni lo, i, i, kan zak ve alawm, a rawn ti phawng mai a, an insik zui nawk nawk mai a ni. Kei hnuka chuan, A khai aw, za tur a ni ngai lo ve. In hming te min han hrilh ula, a rawn ti ve a. Pakhat zawk chu inti huai luiin aw a han thian deuh khek khek a. Chutah, Keini hi phir kan ni a, kei hi a upa zawk niin Chawnghluni ka ni a. Ani hi ka nau neih thang e ni thung. Chuan in hming min hrilh ve ula. Ka pa bula in sawi kha kan hre chiang ve si lova, a rawn ti ve ta a. Pawrhlawma chuan phur zet hian a hming leh a thiante hming chu a sawi leh ta zung zung a. A sawi zawh chuan Lal fanu te pawh chu an ngampa ve ta deuh a niang. An tawng duh ve tan hle. Thunmuan ar a khuan meuh chuan pawrhlawma kam liamah an nui leh har har tawh. Chawnghluni chuan kei hnu ka kam che chu a ngaichang bik deuh riau ni hian a lang a. Kei hnu kan fiamthu lam a sawi ve te chu a nui nasa thei bik hle. Neithangi erawh nula rilru thianghlim nui duh ti takah a tute thusawi pawh chu a nuih har har reng mai a ni. Zaduh a ngawi thei lutuk chu Neithangi chuan, Awi! U Dua hi ngawi rengin min rel chiang mai, tiin a nui zui har har a. Zadua chu nui sukin, Lalfanu, in thusawi kha uluk takin ka lo ngaithla a, ka thinlungah bo leh mai mai tawh lo turin ka vawng thlap alawm. Ka tawng lo pawh hian ka thinlung chu inkiangah awmin a nui ve uar uar tho a nia, a rawn ti vei duah a. A inhmeh lo an ti deuh nge ni? An nuih zui hak mai a ni. Hlim taka an inkawm lai chuan leng hnar ar an rawn khuang ta a. Lal fanu nei chuan, Oi, chu ar chu ka haw lutuk. A rawn khuang ve ringawt nia. La ṭin lo ang u aw. Hetianga hlim taka ṭhian kan kawm lohna chin pawh hi ka hre tawh lo. A rawn ti hliai a. Pawrhlawma chuan, Kan tlaivar zak ang chu le, lo ti ve in. Kan khuaah chuan mi mak deuh mai pakhat hi a awm a. Han tih zawmin a ngawi leh daih bawk si a. Lal fanute pahnih chuan an beng an lo dawh ha mai a. A sawi zawm mai tak lovah chuan nei bawk chuan, I sawi zawm dawn emaw tia i ngawi leh daih bawk si. Sawi zawm thuai thuai teh. A lo ti thuai a. Pawrhlawma chuan, Ka sawi tur ka theihnghilh leh daih alawm. Tiin a nui zui huk huk a. Lal fanute pahnihin an nawr tak tlatah chuan, Kan khawpa chu maw mak tak a ni. A ha a ṭo sual nasa lutuk a, a lei hmawrah a hapui a ṭo pek a nih kha. Thil ṭhial nan a hman tlak loh reng reng. A han ti chu an awi chiah lo. Awi lo ngam chiah bawk si lo chuan tak tak em ni? Tiin za duh a an han zawt a, ani lah chuan aw ni e lo ti dut ringawtin a bak engmah sawi zui bawk si lo. Kei hnu kan han zawt ve leh. A sawi ang ang kha awi tawp rawh u. Dawt a sawi ngai hleinem a lo ti ve mai a. Lal fanute pahnih chuan Lei hmawr a hapui ṭo chu a mak awm em mai, tiin an nui dun har har a. Zan a rei ta deuh bawk nen, mu turin inchhungah an inzui lut leh ta a. Upa ho haw tum chiah te chuan nui sang chung a lo be luamin an chhuahsan zui ta a ni. Mual lian lama kal te ve thung chu karah zan nga zet an riah hnu, tlai lam ni tlak dawn ruaiah khua an dai lut a. Lal in lam pan nghalin an thlen chuan luan han dil a, a chhangtu an awm mai lo. Nakin deuhah chuan hmeichhe tleirawl lam deuh hi rawn dak chhuakin lo lut tawh u, zawi sap hian a rawn ti a. Anni pathum chu han in en deuh he haw phawtin an lut zui ta a, inchhung an han dai lut chu patar deuh hlir hian lo awm a, an lo mel thap mai lehnghal. Zema chuan, Lalpa hmel hi hmuh tur a va awm lo ve. A han ti chu patar deuh pakhat hian, Ni e, kan Lalpa hi khaw danga zin lawk a ni, a lo ti a. Zema bawk chuan, A ni maw? Lalnu tal a awm em le? Biak ngei a tul riau mai a. A han ti leh a. Khumpui lam atang chuan nu hmel tha tak hi rawn pen chhuakin a mitmengah chuan zan a mu meuh lo a nih loh pawhin a tap ve nual a nih hmel. Eng thil ah nge min biakin han duh chu le? Ngawi lawk teh u. Khawi lam atanga lo kal nge nih reng reng? A rawn ti nghal a. Zema chuan, In piah khua zing lawn atanga lo kal kan ni a. In puina dil turin kan rawn lut ve rawih mai a nih hi. Tiin a lo chhang thuai a. Lalnu chuan, A ni maw? Engtia pui tur nge nih chu le? Han sawi tlang vek phawt teh u, a lo ti a. Zema chuan, Kan lal fanu thla hi huaiin a man tlat mai a, kan pasaltha ten tih ngaihna an hre tawh bawk si lova. Kan lalpain Muallian pasaltha huai belah emaw, Liankhama emaw va tah awh tawp mai teh u, a ti a. Zafa ka lu em a chhum lawng chu tiin kan rawn lut ve tawp mai a ni, a han ti a. A hmel a ti awihawm thiam bawk a, tuman an ringhlel lo. Lalnu chuan an inchhunga patar lam deuh ho chu han melhin, Pathlir, nang kan tlangval te hian chhang teh khai. Ka chhan thiam zawng a ni ta tawp lo mai, a ti ta daih a. Pathlira tih chuan, Chu, in lal fanu chu chutianga awmna chu rei tawh em? a rawn ti a. Rei ve khat tawh. Ni sawm chuang zen zawn chu a ni tawh ang. Zema chuan a lo ti a. Thlira chuan, A ni maw? In buai ve hle dawn a nih chu. Hei, keini khua hian harsatna lian tak kan tawk a. Kan pasal tha te hi khua an awm mumal mang lo va. In zahawm viau na, in mi beisei ang chu kan puitlin thei hmel lo mang e ka ti. A rawn ti ta charh charh a, Zema chuan, A va pawi em aw? Nangni lo chu beisei tur kan hre tawh der si lo va. Tumah in pasal tha te chu khuaah hian an awm si lo maw? A han ti leh hram a, Thlira chuan, Aw, kan Lalpa kaihza vengin an kal ve vek a ni, a lo ti leh thuai a. Zema chuan, A va pawi em aw? Kan buaina min sutpui thei tur chi min kawhhmuh theih i nei mial lo maw ka pu? A han ti ve leh a, Thlira chuan, Ka va hre mai lo ve aw. Thla ko hi min a zawng tih thei a ni lo va, pasal thana ran tan pawh tih mai mai chi a ni tlat lo. A lo ti ve leh chuar chuar a, Zema chuan, Eng pawh ni se tha takin min lo dawng sawng a, kan lawm hle mai. Zan hnih khat chu inkhuaah hian riah min phalsak em ang chu maw? Han ti lehin Lalnu chuan. In duh chen chen in cham thei ang. Mahse awm dan thiam thung ula, a rawn ti ve thuai a. Zema te pawh lawmthu an sawi leh luam hnuah an chhuak zui ta a ni. Thlen in tur zawngin khaw hmawr lam an pan zui a. In lian hemhawm, salu chi hrang hrang intar tuarna chu an melh vang vang a. Pasal tha in tih hai rual a nih loh avangin thlen dil turin an pan ta nghal a. Mikhual an thlen theih leh theih loh an han zawt a. Hmeichhia hian lo lut tawh u, mikhual kan hnar ngai lo ve, a rawn ti a. An pen lut zui nghal a. Inchhung an lut chu hmeichhia hlir lo awmin an hmel lah chu a keu hlawm phian leh nghal. A hmuipui pu ber Zema chuan thut hmun rem sat sat pah hian, Ka pi, mipa in awm lo nge ni? In va hmeichhia tlang thiau thuau ve. Nui deuh sang chung hian a han ti a. Nu ber chuan, Nia hei, ka pasal leh ka fapa hi ral bei tura an chhuah lai a nia. Kun deuh lap chung hian a rawn ti a. Zema chu mak tih hmel taka han meng phawk deuhin, Ekhai, pa fain maw ral an nawr dawn a? Tlangvalin indaih viau awm tho sia. Engtia pa fa fa thawk chhuak nge maw nih chu le? Vuipui deuh ni awm tak hian a han ti a. Nu ber lungawi lo deuh sa deuh bawk si chu a kheuh fuh ta tlat. Kan Lalpa rorel a nia. Rawlthar leh patar lam deuh leh pavalai deuh zawng zawng pawh a tir chhuak vek alawm. Amah lah chu a tuk lawka bo daih mai bawk a. A chin hria reng kan awm lo a nih hi. A ti zui ta bar bar a. Zema bawk chuan, Eng rorel dan nge ni ngai? Khawi khua nge bei an tum reng reng a? Chuti taka thaw rip ngai ta chu. Lo tiin nu ber chuan, Kan pawi pawh sawi lo hmawngkawn khua an ti ta in ka hria. An chin lah engmah hriat zui kan nei tawh si lo. Ka pasal leh ka fapa pawh chu an thi nge an la dam tih pawh kan hre ta lo a nih hi. Tiin a mittui tla mai tur chu thup tumin a mit chu a khap nghal sek sek bawk a. Zema chuan, E a khai, kan thu hriat chu a dik ngei a nih dawn chu. Mawngkawn khua chu ral an nawr laiin ral dangin an luhchilh an tih kha mawle. A lo ti ve thuai a. Zema thianpa Khuma chuan, Kei chuan sawi danin Hmawngkawn khua hi a lian an ti viau si a. Tute khuain nge luhchilh tang le? Ka pi, inkhua te hi an ni thei thoin i ring em? a rawn ti a. Nu ber chuan, Mi tlemte, pasal tha lian khama ho va rawn tlan che haw ni awm tak te kha chuan an luhchilh thu kha an sawi a. An dawi zep thuphuah chawp mai mai ah ka lo ngaihsak asin. A lo ti ve thuai a. Zema te ho chu an inmelh nghal ralh mai. Zema bawk chuan, Eh! Lal inah khan pasal tha lian khama khaw chhungah a awm lo tih khan an sawi si a, a han ti a. Nu ber chuan, Awm e, awm chiang e. An rawn tlan chhe haw ka tih kha. Anni chuan insawi thiam nan lehlam atangin kan luh chilh a. Min puitu tura kan ngaihte an rawn lang ve thei ta si lova. Kan rawn inhnuk dawk leh ta mai a ti a nih kha. An dawi zep thuphuah chawp mai mai a ni ang. A him chinah amah a indah tih hriat reng reng. Tiin a lungawi lo hle tih a hriat theih. Zanrian bar lai pawh chuan an pasal tha leh Lal rorel dana a lungawi loh thu ngawt a sawi a. He nu hi a demawm hran lo. A pasal damkawr leh a fapa rawlthar kai hlim hlawt te ral do tura chhuah tir an ni a. Lal thupek hnial chi a ni bawk si lo. An chin an hriat lohna a rei tak deuhah chuan an thi vek tawhah an ngai ta bawk nen. A thinrim lungawi lo inhrik thlakna a mamawh lai takin Zema te ho an rawn lang a, an thusawina zir chho bawk a. Mikhual te kiangah a lungawi lohna a so chhuak ta a ni ber awm e. Zema te ho chuan an thil hriat chu an hriat duh tak a ni bawk a, hlawhtling an inti kher mai. Changzawl lamah ve thung chuan Lal fanu te pahnih zing thovin kei hnuka te thian ho hmel an han hmu chiang chu an tlu tawp lo chauh hi a ni ber awm e. Chawngi phei chu kei hnu ka lak atangin a mit a la sawn hlei thei lo a ni ber mai. Nei pawhin Pawrhlawma chu a lo melh bik ve ngat ngat bawk a. Buaithlak ta ber chu a tu zawk nge Chawngi? A tu zawk nge nei tih hriat hran an har lutuk chu a ni. Pawrhlawma zing tho pawhin Lal fanute hmel a han hmu chiang chu. Eheu! Nangni pahnih chu pakhatin nih hi le, a ti tawp mai reng a. Nei chuan nuih har har pah hian. Nangni chauh hi min hre hrang lo tu in ni bik lo va nia. Inthlahrun phah reng reng suh u, a lo ti ve mai a. Zaduh a pawhin a melh tawn chhen ringawt mai a. Engtin nge kan koh dawn che u? A tu zawk hi nge Chawngi ni ta che u? Chawngi ka tiin nei lo hawi ta se, ka hre hrang der dawn si lo va. Ngaihzawn chi pawhin nih loh tawp hi. Ka rilru ka thlak e. A han ti ve ringawt a, Chawngi chuan, Awi, u duah hi i inhmeh lo e, tiin a nui sei sei a. Kei hnu ka te ho zing kar a tih tur vak nei si lo chuan, Khawi nge? Tiin hreipui an la a. Kawta thing kawi teng tung e en pawha an en tawh lo chu an ek ta sawk sawk mai a. Thing en lo chak ngang mai chu niin e en a an en lo. Thing ze her chiat chuat e mi pawh nih loh hmel tak chu kar lovah an ek zo vek mai a. An thing ek lai chu Lal fanute pahnih pawhin mit tla dawn dawnin an lo thlir ve reng a. Kei hnu kan a eh leh laia a taksa tihrawl phiar kal vel chu Chawngi chuan hmuhnawm ti tak hian a thlir dauh dauh a. A nau bulah chuan, Awi! Saw Lal fapa sawn ka duh zawng zawng a kim vekin ka hria. A han ti phawng mai chu Nei chuan, I zak lo lutuk. A bulah te khan i lo sawi reu reu ange. Tiin a hau nghal hlak hlak a. Chawngi chuan, Nang pawh lawm a sawi thlir uluk bik tih ka hmu ve reng aw, a lo ti a. Nei chuan, Melh ringawt te chu a pawi em ni? a lo ti vei hmak a. Kei hnu ka te ho chuan lal leh upa te a ruk a theih tawp a an chik pawhin an khaw rawn run ngawt tu te chu an ni theiin an hre tlat lo. Pawrlawma chuan, Zaninah Zawlbukah kan lawi lut ang a, An tlangval te atangin eng emaw hriat theih chu a awm hrim hrim ang, a rawn ti a. Zadua chuan, Ni e, a lo ti thum ve dut mai. Tukṭhuan bar khamah Lal fanu Chawngi chuan, Awi, mikhual te u, thing min phurpui teh u, a rawn ti a. Anni ho pawh chuan phur tak hian awn lo pawh ve nghal a. Fere san pelh hret velah chuan Thingphur tur chuan an inzui chhuak ta dam dam a. Changzawl lal ngur hnema leh a nupui hian kei hnu ka chu hmawngkawn lal fapa a nih bakah a hawi her engkim inring tawk lutuk leh a tawngkam fel fak thin atang te chuan tlangval fel tak a ni tih an hria. An fanu te nen pawh hian inkawm nel mahse pawi an ti lem lo. Kei hnu ka te ho pawh infiam nui ar ar chungin an kal zel a. Pawrhlawman hmeichhe lawm tawk siam a thiam bawk a. An nelin an ngaina tak zet tawh a ni. Chawngi chuan kei hnu ka melh ralh pah chuan, Lalfapa, engtikah nge inkhua pan in tum ang? a han ti a. Kei hnu ka chuan, Lal fapa min ti lo la ka hrilh ang che, a lo ti a. Chawngi chuan zak deuh tak chung hian, A nih hnu ka, engtikah nge in khaw lam pan in tum ang? a han ti leh a. Kei hnu ka chuan, Aw, kha ti tur kha a ni. A hriat a nuam ta zaih mai. Engtikah nge kan khua hi kan pan dawn ka la hre chiah lo va. Rei lutuk cham thei chu kan ni lo vang. He Chawngi, thil pakhat zawh mai mai che ka duh, a han ti a. Chawngi chuan kei hnu ka melh de sawr chung chuan, Enge ni min zawt la, ka hriat zawng te lo ni mial mahna, a lo ti thuai a. Kei hnu ka chuan, Tun hnaiah i pa tlangval te hi a huhova chhuah nan nei em? Entir nan ram chhuak turin emaw, ral rama kal turin emaw kal chhuah nan nei em? a han ti a. Pawrhlawma pawh ngawi hmak mai. Chawngi chuan, Chutiang chuan neihawm ka hre miah lo. Enga tinge min zawh tak thut a? Mak tih hmel tak hian a han ti a. A, eng dang ni lo ve. Inkhua kan rawn panna kawngah khan mi tam tak sul hnu kan hmuh vangin ka zawn mai mai che. A lo ti ve mai a. Lal fanu te pawh chuan, A ni maw? Min ti buai lek lek dawn alawm. An lo ti ve a. An thing phurh tur awmna an thlen chuan Zadua leh Pawrhlawma chuan an lak khawm sak ta zung zung a. Anmahni put tur te nen lam chuan an lak zawh hnuah Pawrhlawma chu thlang lamah chuan a han dak thla vung vung a. He khai, kan thlang lawka khului te luang reng alawm le. Ti teh u, i zu insil dai ang u hmiang, a rawn ti a. Lal fanu te pawh chu phur takin an rawn ding chhuak nghal a. An thlanga lui te pan chuan an chhuk ta dial a. Hetih lai hian Lal Keihranga te pawh a upa te nen thu khawmin an tlangval tirh chhuah te chuan thil chiang an rawn hre thei angem tih te chu an sawi zui laih laih a. Upa Pawrthanga chuan, Kei an hriat theih mai ka ring. Ka ngaihtuah vang vang hian Changzawl chu an ni theiin ka hre tlat lo. Changzawl hi ka hriat danin khaw thar deuh an ni awm a. Chuti a karah keini min rawn nawr ngawt chhan tur an neih ka ring lo va ni, a han ti a. Upa Thanruala pawhin, Ni e, kei pawh an lal ngur hnema hi Phaisang khua an intih lai atanga ka mi hriat tawh thin kha a lo ni reng leh nghal a. Mi dik leh zaidam zet mai hi a ni a, min rawn nawr ngawtin ka ring lo deuh a ni. Chutih rualin rin lo deuh thil hi thleng ve thei tho chu a ni bawk a, a lo ti ve a. Lalkei Hranga chuan, Nia, in sawi dan atang chuan an nih rin lohna chu ka nei ve tho va. Min tibuai bertu chu kha tlangval thi mai tur khan engvangin nge dawt min hrilh kher ang tih hi a ni, a lo ti a. Upa ral che ka chuan, Nia, zawhna chhanna hriat thei tawh loh tur hian min tibuai a ni tak ber hi. Kan tlangval te lo kir sela thil chu a chiang mai turah ngai ang u, a rawn ti khauh mai. Chhunzawm zel tur.